Thlado Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat sanghnih zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Yamaha Ray ZR125 Hybrid. Chibai u le, vawiin hi May ni 30, 2024 ningani a ni a. Vawiinah hian mel thum leh hlim en chhiatna thleng report update siam kan tum a ni a. Mel thum Presbyterian Kohhran biakin kawtah tunah hian kan awm mek a. Helaiah hian mitthi ruang hmuh tawh te hmuh loh te an lo ziak a, hei kan han dinchilh hmasa dawn a, tichuan hemi zawhah hian sawtah ruang zawnna te kan phei ang a, tiang chuan hlimen lam te pawh thlen phei kan tum. Helai kan awm lai hian nichin deuh maiah khan Serlui lamah ruang pakhat hmuh a ni an ti a, ruang a chhe viau tawh a ni. Helai chhiatna thlen hun hi May ni 28 thaw leh zing daruk leh chanve daruk leh minute 10 tih te pawh an awm a, khami hun vel kha a ni a. Tichuan vawiin hi a ni thumna a ni. Thaw leh ni lai ni nga vawiin hi ni thumna a ni a. Tichuan ruang hmuh loh te an la awm a, tin hlimen lamah pawh ruang hmuh loh te a la awm a. Chumi ni vang chuan nitin ruang zawngin tlawmngai an la chhuak tlak tlak thin a ni. Mizo danin ni sarih inzawn tur a ni a, vawiin hi ni thumna chauh a la ni a. Ruang kan inhmuh loh chuan ruang zawn hun tur ni a la tam ang reng viau. Chutiang chu kan dinhmun a ni a. Engpawh ni sela, helaia ruang hmuh tawh leh hmuh loh te han dinchil a han sawifiah ve phawt kha a bul tan nan tha kan ti a, chumi hma chuan thil pakhat kan rawlh lawk duh a, hetianga chhiat tawhna rapthlak tak mai a thleng tih hriain Delhi atangin kan zo hnahthlak unau pakhat chuan min rawn bia. Delhi atanga min rawn betu hi Pu Thomas Rokima Dai a ni a, khulai khuan Dai community eng emaw zat an awm ve a ni, chung ho chuan an thawhlawm te pawh a nih kan ring a. Cheng sanga thingpui inna tur tilai mel thum leh hlim en chhiak chhiat tawk te tanpui nan an rawn ti a ni, an rawn hnatlang ve a nih deuh ber mai chu kha kha cheng sanga gpay in min rawn thawn a. Ta tang chuan 2000 leh 500 hi mel thum khawtlang hruaitute hnenah hian kan hlan dawn a ni a, tichuan hei a ni Pirinpui a ni a, Pirinpui maw a ni hi helai local council ah treasurer a ni a, cheng 2000 leh 500 hi kan la hlan ang a, tah chuan kan sawi bel duh a chu Mizo nih hi a nuam thin a, Singapore lam atangin min rawn be bawk a, ih tah chuanin Zodini ten min rawn bia a, ah hei sum kan khawn khawm ve mek a, i kutah kan rawn dah ang a, tichuan min lo hlan sak dawn nia an ti bawk a, chungte pawh chu tun atanga hun rei vak loah hian a rawn thleng mai turah khan beisei a. Eng pawh ni se, ruang hi eng chen nge kan inzawn dawn a hriat lo va, helai hi kan kan ve zeuh zeuh reng a ngaih dawn avangin i khatiang inhlan kha thil harsa a ni lo. A lawmawm hle mai a, tichuan Delhi atangin Dai community daih atang a nih chu, chuta tang chuan Pu Thomas-a'n min rawn thawn a, cheng 2000 leh 500 hi i thingpui in nan ka hlan a che aw, a lawmawm e. Le. Awle tichuanin tilai hi kan dinchilh lawk ang a, kan sawi mawlh mawlh ang. Ruang hmuh tawh hi tun dinhmunah hianin ih 15 a awm tawh a, hnam dang zawng zawng nen, hnam dang nen 15, Mizo ruang hi 11 hmuh tawh niin hnam dang ruang hi pali hmuh tawh a ni a, hnam dang ruang pakhat hmuh a la ni lo a ni. Tichuan Mizoah hian hmuh loh an la awm nual tihna a ni a. Helaiah hian kan han chhiar thla anga a fiah thei mai awm e. A chung lamah hian Pu Valte te chhungkua khi lai tlang sang taka concrete building sa khami rawn min rawn chim thla zel Kha ni ta khilai kha a bul tanna a nih vangin a hmasa berah Pu Valte te chhungkuai kan han ziak ta a. Pu Valte te hi khami chhiatna a thlen zan khan an inah khan mi pasarih an riak a, tichuan paruk ruang hi hmuh tawh niin mi pakhat hliam naute kan tih kha kham hnuaiah khan Helai quarry stone crusher an dahna khalaiah khan kum ruk mi vel hmeichhe naupang kan tih kha a ban ruh hmun hniha tliak kan tih kha maw dam khaw chhuak tlat mai kha mak khawp mai. Khami nen khan Pu Valte te hi chu khiti laia cheng zawng zawng kha chhiat tawhna a tel zawng zawng kha hmuh chhuah vek an ni tawh a ni. Tichuan Pu Lalduhthlanga ani kum sawmruk paruk Pu Valtea kha a ni a. Tichuan Thangtluanga kum sawmnga a ni hi Val Senior kan tih kha a ni, an nau a ni. Baby Zoremsiami kum 36 a ni pawh hi i Pu Valte te fanu a nih ngei ka ring a, Dorothy Lalruatkimi kum 20 an fanu a niang. Gloria MS Dawngliani kum 14, Abel Lalmalsawma kum li, hei hi an tupa a ni hmel e. Tichuan hmeichhe naupang te kha chu damdawiin lamah a lak a ni a. Chutiang chuan enkawl mek niin kan hria a ni a, tichuan an ni hi hmuh vek an ni tawh. Ih vanduai a chungah lehlamah chuan an ruang kan han hmu kim thei hi khatiang chhiatna rap thlak lutuk karah khan maw a lawmawm khawp mai a kan hmu kim thei a ni. Tichuan ih a hnuai chiahah hianin Pu Muanzoa te chhungkua an han ziak leh ta a, Pu Muanzoa te chhungkua hi khami zan khan eh an inah khan pathum chiah an awm a ni, pathum chiah an awm a, an in hnuai luahtu hi eh helai Melthum Silai Mual Trinity Hospital a thawk lai nurse a awm a, nurse a awm a. A lo zin bo hlauh mai a ni. Shillong ah a zin a ni. A van nei hle mai a ni. Lo awm silang chuan nungdam in a chhuah bik a rinawm lo a ni. Tikhan a him a, amaherawh chu a bungrua zawng zawng hi a chan fai vek a ni tih kha kan sawi tel duh a. A hming kha nula Zothanzawni a ni. Aw kha kha kan sawi tel duh a. A. A zin bo avangin a him kan ti thei awm e. Pu Muanzova kum 56 a ni. Kawng an a awm kha an nih kha maw? Concrete building tha tak mai, a sen concrete building sen a nih kha. Building tha tak mai an luah a, a piah chiah kha a inhlui kha a nia, inhlui pawh chhe tel a, an luah lai kha mi an concrete building kha chu hneh tak maiin a len thla lawp mai kha a nia. Tichuan Sil nun siam i Pi Manun hi Pu Muanzoa nupui a ni, ruang hmuh tawh ve ve maw? Tichuan Deborah Lalawmawmi kum 11 a ni hi la hmuh lo a ni. Hei hi Pu Muanzoa fanu a ni a, a ruang hi hmuh a la ni lo. Tichuan he lamah hianin Pu Tanga te ve thung. Pu Muanzoa te in chim thla rum rum. Tichuan chirhdiak nen Chhak lam atanga lei leh lung chak lutuk a rawn chhuk thla kha rawn inkhawh thla a ni maw? Kha khanin Pu Mu Hu ti lai a thlanga Pu Tanga te in kha a len thla leh lawp mai a ni. Pu Tanga hi Lalremtluanga a ni a, Tanga tiin an sawi mai thin a, keini pawh hian kan han lam nikhua hian Pu Tanga kan tia Tanga te kan han ti mai a, kum 32 mi chauh a la ni. A nupui hi Lalduhawmi a ni a. Kum 34 a ni a, tichuan Lalhlimpuii hei hi a fanu a ni, Pu Tanga fanu a ni a, kum ruk mi a ni a. Tin, Lalthakima kum 42, hei hi a ruang hi la hmuh loh a ni tlat mai. Pu Tanga u hi a ni a, an cheng ho a ni. Pu Tanga inah hian an cheng ho a ni. Lalvenhima. Hei hi a fapa tho a nia, Pu Tanga fapa tho, a ruang hi la hmuh loh a ni bawk a, khawngaihthlak hle mai. Tichuanin Ramdinsanga thlaruk mi, hei hi Pu Tanga te fa tho thlaruk mi lek a ni, naute a ruang hi la hmuh loh a ni bawk a. Chutiang chuan Pu Tanga te chhungkuaah hian Hmuh loh hi pathum an la awm a, Hmuh tawh hi pathum an awm tihna a ni. Tichuan a tuartute eng nge ni Mizo zingah chuan chhungkaw thumin an tuar a, khatiang khan thihna rapthlak a thleng a. Tunah hian ruang hi kan la inzawng chho mawlh mawlh reng a, tiang chuanin nichin lawkah khan ka sawi tawh kha Serlui lamah ruang pakhat hmuh a ni an ti a, mipa nge hmeichhia pawh kan la hre lo va, chutiang chuan inbuiak pawhna te hi a tha lo ang reng khawp mai a. Thu chiang tak kan la hre hlei thei lo va, kha kha saw lam hlim en lampang mi nge ni ang a, hemi hmel thum lampang mi hi ni ang tih pawh kan la chiang chuang lo. Eng pawh ni se, kan hriat chian theih thuai kan beisei a, chutiang chuan report kan rawn siam chho dawn a ni. Han sawi belh lawk ila, Pu Tanga u tlangval senior lam a ni ve tawh ang chu, Vanlalhuma, Mahuma A ni hi ih hmun dangah a riak chhuak hlauh mai a, hami zan khan an inah a riak ve lo hlauh mai a ni. A him phah ta a, an chhungkuaah hian mi pasarih an cheng tihna a nih chu. Pasarih zingah khan Mahuma leng chhuak a, a van nei hlauh. Tichuan helamah hian an let leh lawk ila. Pu Valte nupui Pi Lian Hmingthangi hi a fanu in nau a nei dawn a an ti a, Dinthar lampangah hemi zan hian a lo riak chhuak hlauh mai bawk a, tichuan kha chhiat tawhna kha a pumpelh bawk a ni. Chutiang chuan leng chhuak, hmun danga lo riak chhuak khatiang kha, kha chhiat tawhna pumpelha kha Mizo chhungkua chauh ni lovin hnam dang zingah pawh khan an thianpa pakhat kha haw thei lo khawpin tih danglamin a lo awm deuh a ni awm e khami zan khan. Tichuan a thiante inah tap tal ta daih a an tia, a rawn tel ve ta lo a ni. A vanneiah a tang ta hlauh mai. Tichuan hnam dang hi ih hei pali lai mai ruang hi hmuh tawh a nih rualin pakhat hi tunah hian hmuh kim loh kan la nei niin kan inhria a. Tichuan hnam dang ho hi an ruang te hi an mahni thawhna tin an company kan ti dawn nge ni an thian ten ti hian an rawn hlawm a, ih an khaw lama thawn ngai te an thawn a, helaia sawngbawla han hal ral mai tur chi te pawh an awm ang a, chung chuan mahni kutah nghah a ni a chutiang chuan an la chhuak a, helai atang hian an ruang an rawn hlawm hlawm a ni tih kha han sawi tel bawk ila a tha nge. Chhiat tawra hmun kan thleng phei a, Information Office tah hian an lo buatsaih a, hnatlang ei leh in tur te an siam a, chutiang chuan tah hian an buai map map reng a ni. Hei helai hian Assam Rifle pahnih kan hmu a, anni hi an ti tha hle mai a. Nimin lam atangin ei leh in tur ti hian an rawn buaipui a, an rawn chhawp tawp mai tah hianin chaw ei tur thlengin an rawn anni hianin an rawn thawh chhuah pui a, an rawn vil tawp mai a ni. An ti lawmawm kan ti khawp mai a, Assam Rifle ho an ti lawmawm tak tak a ni. Kawnsha Battalion. Second Assam Rifle, two Assam Rifle. Oh, kahan se aaya? Aizawl se. Acha, acha. Oh, oh. Kal se idhar duty? Okay. Tichuan nimin atangin an duty tawh a, Second Assam Rifle te an ni a. Tiang chuan heti lai hian ei leh in an rawn buatsaih a, tihian ih chhiat tawhna ah hian An theih tawp atang kha an rawn tum ve tlat mai, a lawmawm kan ti em mai a, ka han sawi lang a ni. Tichuan tah hian hei tian ah te an chhawp reng a, duh tan in mai theih turin khu lamah khuan dal an chawk mup mup bawk a. Tichuan hei helamah hian ah senior deuh ten ti lai hian an lo uap a, ramhnuai han kal ve remchang chiah lo mahse helai ngaihven si tam tak an awm ve a ni. Aw chutiang chuan hei helai puma cham a. Lukhum dum khum hi Puma Chama a nih hi. Central yma Disaster Management lam atangin an ni hian helai hian uap chawt a, tichuan rorel ngai zawng zawng an rel fel pui a, an mamawh te an lo hriat pui a, chutiang chuan thil an lo ti a ni. Puma Cham, hei hetiang nikhuah hian ei leh in leh mamawh thil a tam duh ang reng khawp mai a, mipui han fuan khawm hian maw? E tanpuina te hi hetilai hian a lut tha bawk em? Eng nge ni? Lawmthu han sawina tur chi te a awm em? Kam hnih khatin. Aw hetiang chhiat han tawh hianin khawtlang mipui ram pum hianin mi that zia kan hmu a, nasa takin tanpuina te pawh hi lut a. Tin, chu mai bakah sorkar lampang atangin kan hotuten an rawn uap a, nasa takin a tul ang ang an ngaihtuah a, sum leh pai thlengin tunah hianin a seng fel hna thawhna zawng zawngah pawhin sorkar pawisa an rawn pe a. Tiang ang chuanin tun tunah pawh hianin NDRF te, Fire Department te, 38 BSF te, 2IR, 2AR kan tih te, Excise te khatiang ang khan nasa takin an thawk a, tunah pawh hian khawl nen an bei mek a ni. Chutiang ang chuan chumi bakah chuanin tanpuina hi chhungfai hian a lut a, a hau tak em em a, ei leh in te leh thil mamawh tam tak a awm a, chungah chuanin tihian tanpuina a rawn lut ruih ruih a, vawiin ni ah pawh hianin mi kan chhinchhiah dan chuan Pawl 13 ti mai ang hnen atangin tanpuina a lut a, Kohhran atang ten hei Salvation Army Territorial Headquarter Eastern Territory te pawn ei tur te an rawn dah a, tin kan hriat reng tur pakhat chu Assam Rifle hian nimin atang khan chhun chaw an buaipui tawp a, chhun chaw hi mi zanga ei mi zanga ai tam mah ei tur hi an rawn dah tawp a, an rawn siam tawp a. Aw, chutiang ang chuan heti lai mai bakah hlim enah sawnin in chim a awm tho a, sawtah sawnin ei tur pawh hi kan dah phei a, chutiang chuan kan a pahnih hian kan kawp a. Langsar leh deuh hlek pakhatah chuanin yma branch hrang hrang atang hianin tanpuina hi kan dawng mawlh mawlh a, tin chu bakah chuanin mla atangin Pu TBC an hming kan lam mai ange, Pu TBC Lalven chhunga hnen atang hian cheng sing khat kan dawng a. Tin chu mai bakah chuan Burma ral tlan aiawh kan tih ho te pawh hi an rawn pawisa an rawn pe a, chung te pawh chuan cheng sing khat sang nga lai an rawn pe a. Tin chumi bakah Chin Relief an tia chung ho hnen atang pawh chuan kan dawng bawk a. Chumi bakah hei kan Minister zahawm tak Pu Vanlalhlana te pawh hianin cheng sang nga a rawn dah a. Chu chu vawiin ni bik a ni a, ih nimin lampangah pawh khan tam tak kan dawng tawh a, vawiin niah pawh hian kan dawn zawng zawng hi cheng sing ruk bawr vel chu kan dawng a ni. Tilai vawiin ni bikah. A lawmawm lutuk e. Chung vel te chu nia tin YMA angah hian Central YMA kaihhruaina hnuaiah hemi mibo zawn hna hi kan thawk a, tah chuanin detailment YMA atangin a rawn chhuak a, vawiin ni hian branch sawmin Heti lai hmunah hianin hna kan thawk a, lui dungah khuan tunah khuanin mi tam tak an liam thla a, mi 300 vel bawr chu tlem ber an liam thla ang a, zali chuang an nih hial zawk mai thei a. Tin, hlim enah hianin branch ngain an zawng mek bawk a, chutiang ang chuan kan phak tawk tawk chuanin mi bo zawn hna hi kan thawk ve a ni. Thladou Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Ministry of New and Renewable Energy, MNRE, buatsaih PM Surya Ghar Yojana rooftop solar scheme ah hian government subsidy cheng 7800 thlengin a dawn theih. A dil duhte tan design atanga installation thlengin experienced professional ten an buaipui sak thei a. Kum nga chhung an service sak thei dawn bawk a ni. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. LG hi kumkua a zawna world's number one OLED TV brand nihna hauh mek tu a ni. OLED Eye Care a hman avangin picture quality a fiah tha bik a, colour a mawiin mit tan a hahdam bik hle a ni. Alpha 9 fifth generation processor, AI Picture Pro, Dynamic Tone Mapping Pro, Immersive Surround Sound, LG ThinQ AI technology a hman avangin internet nen hman a awlsam bik a, connectivity a chak bikin features leh sound a tha bik hle a ni. Distributor for LG, D3 Business Enterprise. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Video a i hmuh hi scaffolding, leilawn, duh huna remkhawma thiatder leh mai theih a ni. Infinity Design and Construction hian sliding and folding partition, soundproof wall-ah leadership Delhi leh Mumbai atangin an neih bakah North East Seven Sisters-ah leader an la ni cheu. Construction, aluminium, steel, stainless steel, furniture workshop leh a dangte an nei kim hle. Anni hi Thuampui veng atangin a rawn che chhuak a ni hei. Sipai eng emaw zat a tichuan an officer hovin tah hian nimin atangin an rawn che chhuak tawh a ni. Tichuan ih hemi chhanchhuahna kawng hnathawh kha a hlauhawm khawp mai chet sual ve palh thei a ni a. Khangah khan pui vat thei turin medical equipment chi hrang hrang ti hian damdawi te pawh an rawn keng ta a. Hei stretcher te nen vek tilai hian an rawn thawk chhuak a, BPN na te khatiang khan thil chi hrang hrang a tul hun a han che phat thei tur khan helai hian an rawn inruahman a. Hei oxygen, oxygen thlengin ti hian oxygen cylinder te an rawn chhawp rap mai a, an fel khawp mai ti hian an rawn che chhuak a ni a, hei hi vawiin hi an ni hnih chetna a ni tawh nimin atangin an rawn che chhuak a ni. An ni hian hei ti laiah ei leh in mai bakah khan heng zawng zawng hi an rawn ti a ni, a lawmawm em a kan han tarlang ve a ni e. Ani hi Pu Isaac Lalrempuia a ni a. Ih pa fel tak mai a ni a Pu Isaac-a hi ih additional DC a ni a Aizawl ah tichuan he chhiat tawhna hi a tir atangin a thut chilh chawt a tichuan hei state ah disaster response force kan tih ho hi a rawn kil kawi a. Ti hian ama remruatna vekin vawiin hemi ruang zawn hna pawh hi a kal a ni tih kha kan sawi ve duh hrim hrim a ni tih lo awm hle mai Pu Isaac-a. Aw. Chhanchhuahna hna thawktu pawl hrang hrang hi an awm thin a, tiangah hian helaiah hian tawi tein an chhinchhiah dan hi kan tarlang ve hrim hrim ang e, vawiin bik hnatlang an chhuah dan hi. E CDRT an tih a, hei hi Central Disaster Response Team an tih a, hei chu Central yma hnuai a ni a. Chuta tang chuan mi sawm an rawn thawk chhuak a, tichuan NDRF an tih hi saw tuna thawk lukhum eng leh kawr eng ah lam ha saw sawng phe sup sup ho saw an ni hi NDRF an ni a, mi 32 lai an thawk a, tiang chuan Fire Department atang hian mi pariat vawiinah hian an rawn thawk chhuak bawk a, tin BSF atang hianin 38 BSF atang hian mi 17 an rawn thawk chhuak a. Tin, Second AR atang hian vawiin hian mi 44 lai mai an rawn thawk chhuak bawk a. Tin, Excise Department atang hianin eh mi 130 an rawn thawk chhuak a ni ti tha hle mai. Chutiang chuan helaia tual chhunga veng hrang hrang atanga rawn fuan khawm te, helai veng chhung mite tlawmngai thawk chhuak lui dungah eng emaw zat an che chhuak bawk a. Chutiang chuan nichina kan ngaihthlak tak ang khan lui dung zawha ruang zawnga ramhnuaia vak chhuak mek hi mi zali bawr vel an awm ang tih kha kan thu dawn dan a ni. RL Agencies atangin thil pek kan dawng a ni. A va ropui em aw! Helaiah hian Frooti te, thingpui te, tin Hei bawng hnute lam thlengin an rawn dah a nih hi. A rawn pu lut zawih zawih mai. Mizo nih hi a va nuam thin teh reng em aw. RL Agencies te an ni. Umm heng hi chu lei an ni ve thung a, tui hi helai an pawisa dawn khawm atanga lei a ni ve thung. RL Agency te hi an ti tha khawp mai a, tichuan an thil rawn hlan te hi ah kan dawng ngei a ni helai hotu ten an dawng ngei a ni tih kha company lamah thawn te an duh ve a ni an ni khanin in pe ngei em tih te kha an rawn zawt ve thin si a hei sawmtei te rawh RL agency thawk fel khawp mai an hotu nu a ni hei ih min pe ngei a ni tih hriat nan khawi tawk a tawk a tawk a tawk e kan in dawn a ni aw kan dawng ngei e second assam rifle ten hei ti hian chawchhun an rawn chhawp chhuak thin a siam sa vekin a hmeh nen ehh buh chhum sa chaw chhum sa nen an rawn kal a a thleng te nen hei hmarcha pui hring thlengin ti hian chawchhun an rawn sem ziah mai a ni chu mai ni lova in tur englai pawh in theih turin. Ti anin thingpui lumsa an rawn ken kha ah tikhan an refill reng bawk a chutiang chuan an rawn ve a ni an ti tha khawp mai Assam rifle te that an rawn chhuah a ni a lawmawm tak zet. Chhiatna bul rawn intanna kan ti mai ang chu Pu Lalduhthlanga Pu Valte te in thleng chho ve hrim hrim teng kan ti a. Tichuan, he chhiatna hi Pu Valte te kum chhak lei min atanga rawn intan a ni a. Hei ti lai hian Taite Sena Section yma an lo hnatlang a, ih Pu Valte te bungrua la la lak tlak deuh te eng eng emaw a awm em tih kha. An thawmhnaw te tah hian an lo pho phei dul mai a, tute thawmhnaw tak ni maw kan tia, kawng kawng phei ah hian an lo pho phei dul mai a ni. Chungte chu ruah a tlak avangin tunah hi chuan an seng hawi leh tawh a, tichuan an bungraw hmuh ang ang te an thawmhnaw te lehkhabu te pawh tel vek mai khang kha an pack tha a. Tichuan chhak lamah khian UPC biak in a awm a, khi khi tah khian i dah tha lawk mai ang an ti a, an in berem nia hmiang ka ti mai a, khi lamah khian an thiar chho zel a, khilaiah khian an dah tha hlawm a ni. Hei hi Pu Valte te in dinna kha a ni ta a, hei a ban te pawh hi heti zawng hian a la rawn tlu a, an lainat awm tak zet ti hian a filh vek mai a ni an in hi, filh thla nghal vek mai a, tichuan An in piahah sawn vawk in a awm a, saw saw an vawk vulh lai kha a ni a, Pu Valtea hi pa taima deuh mai a ni a, vawk a vulh thin a ni. Vawk vulh hi a eizawnna pakhat atan a hmang ve tlat mai thin a, tichuan an vawk te saw tunah hian ih an la awm vek an ti a, nakinah kan la en ang a. Tichuan hei han en kual vel ta hrim hrim ila, tihian helaiah hian a pilh chho ta duai mai a, khilai chhak atang khian lei chunglang khami lung chunga mi lei awm zawng zawng kha tihian a rawn tla thla ta huk mai a ni. Khilai khi Han chho tur chuan beih fe ngai ve a, a chhak lamah khian a khi reih reih a la awm e an ti a, la awm lutuk chu ni tawh lovang a, a rawn tla nih pawn khilaiah khi chuan volume tam tak rawn tla tur a awm tawh lovang, tin rawn tla pawh ni se a tla tlang thei lovang kan ti deuh a, i han kal ve kher kha e duhawm viau mah se kan chho hman ta lo a ni. Tichuan tihian helai hi hei ah Mizopa Sawi dan angin han sawi ta ila, buh ṭin chanve hmun ang vel chu a ni mai ang a. Ka han teh vang vang chin hian buh ṭin chanve hmun te chu tuh zawh theih maiin ka ring. Chutiang vela zau chu tah hian ti hian a hek duai mai a ni. I lungpher chungah hian lei hi lo chhah lo khawp mai a. Ti hian a thlang lamah hian Pu Valtea hian a in hmun tur hi ti hian a lai a lung hi nasa takin ti hian a ker a, hei Tah hian helaia a laih zawlah hian in hi eh a sa ta a, lunghmun vek kha ni mai a Pu Valte in dinna lai hi. Tichuan helaiah hian eh in hi a sa a, a chhak lampang pawh khi eng emaw chen a kawm phei a kha, zau tha ang reng takin a zuah phei a ni. Chutiang chuan tilaiah hian in a sa a, tikhan an chhungkuain ngaihngam takin tah hian an awm a. Thawk leh khatah beisei loh thil a rawn thleng ta phut mai a ni a. Tichuan hemi hek huam kan hmuh chhak lawk khi chu a tlang chung zawl kha a ni tawh mai a. Khilai khian internet tower tur kha bun sak an tum a. Chutah chuan lei khatah khianin an lai zawl a, lung te pawh an rem a. Chuan an chhung zawla chuan khiti lai khi an buatsaih vel a mahse tower khan dah leh ta lo va, khilai khianin chutiang anga laih zawl duai leivung pawh eng emaw zat an dawl zawl kha kha tah khian a la awm bawk a ni tih kha kan sawi tel duh hrim hrim a, eh chung chu thil awm dan a ni a. Ani hi Pu Hrangliana hnamte a ni a, Pu Hranga hi helai ram lo nei Tu hmasa hi a ni. Tichuan Pu Valtea hnenah a hralh nge ni, engtin nge ni heti laia an lo inhlanchhawn dan velah kha hriat a chak awm a, tin Pu Valtea hianin tilai hi eng hun atangin nge ni, a in hi a la thar viau niin an sawi a, tun kum January thla vela luah tan chauh niin an sawi tiraw? Engtin nge niin inhlan chhawn vel dan? Nge, hei hi kan inhlan chhawn dan hi nge i Pu Lalkhuma Haulawng khua Baptist Kohhran upa hnen atangin cheng nuailiin ka hralh a. Chuan ani khan awm an tum a, ban khur an lai a, ban thum vel a i awm tak tak dawn em mi? an ti a. Chuan an bel chiang vel a. A, ka faten an ngam lo ve, a ti a. Lo zuar leh mai rawh, an ti a. A min in hlau tihna a mi? A min an hlau tihna a mi? A min an hlau deuh a. Chuvangin lo zuar leh mai rawh, a ti a. Chuan an zuar a, a commission hnenah commission in an zawrh sak ta. Chuanin Commission hnen atangin Valte hian a lei ta a ni. Chuan nikumah ni a lei a chuan a rawn sa ta. Helai hi Pu Valte laihzawl nge a hmain in laihzawl tawh? I a in leng chuan a zawl sa tawh a. Chuanin chu. A lung pawh hi engemaw zat chu in cut ve tawh tho tih a ni maw? I cut miah lo. I keini chuan kan cut lo va. I a in lai sa a tlem. Chu chu in hlui in pawh a ding reng tawh a. Marawh chu kuari khu hal lai a la nih avangin i an thiat a insawn a. An hlau deuh maw? Aw, an insawn ta chuanin a insawn hnuah chu keini chuan kan lei chhawng ve leh ta chauh a. Chuta tanga intan chho chu a ni ta. Chuanin i Valteana a rawn laih pawn ni e, mihring hi kan thu lo va, kan chhiatna tur hi chu Pathian remruat a nia, Pathian remruat hi chu tuma dal chi a ni lo va, i kan thihna tur hi chu mihring hian kan pan vek a, Pathian rorel a nia, khawiah pawh awm ila, i Valte pawh nia thil tha an kan hrilh a, kei ngei pawn a hetia i awm dawn a nih chuanin i cubital Block rem lo hian cubit tal hi kawm chhak lamah chuan lei dawl that hneh tur deuh hi i siam a ngai ang. I rem chho deuh a ngai ang i ti ni maw? Aw, hei hi chu chhak lam lei hi chu a rawn tawlh dawn a nia, kan ti sa vek tawh a, kan hrilh vek tawh a, amaherawh chu a ni mit. Thu duh ve tak hi a nia Valte chu tun hma atangin Sport Council Chairman a nia tang pawh khan thu duh tak mai a nia. Aw Hlimena sawn Chuantea a thianpa a awm a, Chuantea'n khalaia invenga inhmun lei kha kan thianpa Valtea kha a nia a rawn ti a, chuan kei pawn ka va zawng chhuak nghe nghe a, amaherawh chu a nupui hi ka pi unau fate a lo ni leh zel a, hei ka pi Sailovi unau fate an lo ni leh zel a tikhanin ka len chilh ka len chilh ve ta reng a, chuan hei hi pi Sailovi fapa chu a ni ta, chu chu a dinhmun helai dinhmun hi chu a ni hrim hrim mai a, tin helai lungkuari vel leh englo ti tawp tur pawh hian helai mi hi a hma la tu ber ka nia, kasar pawh ti tawp tur hian Vawi duai lo DC ah kan tia chuan an ni hian khu te chhuak miah lo leh nghawr lo in kan siam ang an tia an tawlh chho leh a, chutiang te chu kan dinhmun a nia. Khawlaia kawngpui bul maia crusher han awm a pawh khan tilai hi a rawn ti khaw lo phak tur a ngai thin a ni maw? Nghawr phak turah lungchang thial te nih avangin a nghawr phak turah kan ngaih avangin. Tichuanin a ni leh hei Pu Valtea laih chin chu tilai hi a ni ta. A hek chin Khemi khi ti lai a chhak lampang te khi i ram chin chu ni tho em? A in ni tho lo. E midang ram a ni maw khi khi? Aw midang ram. Aw e. Pu Valter lai chin hi a ram i ram chin chu ni mai. Aw ni mai a aw. Aw tuna Pu Valter ram ni ta. A ni ta a chuan i hei hi nie vanduaina a lo thlen hi chuanin nie Pathian remruat a nia tu mihring han dan chi a ni lo va. Kan vanduaina tur leh kan tawpna tur hi kan pan vek a ni. Nitin hian kha kha kan hnaih tial tial a, kan pan vek a ni. Engtin nge ni keini hi kan boral dawn, engtikah nge kan hun a tawp dawn kan sawi thei lo. An vanduai a ni mai, khatiang khan beisei bik lo a ni. Valte te ngaih ngam takin tilai hian an awm a, tichuan khatiang vanduaina kha a rawn thawk ta phut mai a ni a. Tichuan anni kha An chhungkua hian thahnem diah mai a, nichinah khan sawi tawh kha pasarih vel lai tah hian an cheng a ni. An nu hi khutah Dinthar lamah an veng hlui lam a nih chu tin an dawr a dawr neihna te a ni bawk a. Chutah chuan puan a thui thin a ni an nu hian i Pi Lian hming Thangi khan. Tichuan puan a thui thin a, i helama riah loh chang hi a ngah a, hna riah chilh chang hi a ngah hrim hrim a an ti a. Tichuan khami zan khan a fanu Nau nei tur nau nei tur a awm avangin khu lampangah a riak a, helaiah hian a riak lo a ni an ti a. Tiang chuan pasarih zingah khan a ni a ni ta a, chuan mi paruk kha liam thlak pui ta a ni. Liam thlak pui ta a tah hian hei heti khawp hian Khilaia volume tam lutuk khan an in hi a rawn la ta lawp mai a, a rawn fu thla ta leh a ni per chhuai mai dawn a ni. Ai chuan a khawhin a inkhawh thla dawn a ni tih kha rin hriat theih ta a ni. Khu ti laia kuari khu thawmhnaw tha ho kha tam tak hian a khawh khum daih mai a ni. Helai chuan engmah beisei tur awmin ka hre lo. I leivung chu hetiang chen chauh. Chhiat tam tak a nei ta khang kha chu ni chinah kan sawi a, nimin lamah te pawh, nimin piah lamah te pawh kan report ah kan tan an tawh kha. Heta tang hian tiang kan han en thla ta a. Nichin khan kan han sawi sual deuh hlek a, ti an ina cheng hi pasarih an ni a, tichuan an zinga pakhat hmeichhe naupang te kha hetia kan han hawi thlak a khumi a ko a ko chin khuh bung thla nghal vut mai kham ang kha a ni tawh mai a, lung lakna ko sang tak mai kha a ni a, tah khuan eh an liam thla ta vek a, naute kum ruk mi kha tilai hianin hmeichhe naupang te kha ih eng nge ni nungdamin ih an la chhuak a, ban ruh te tliak a ah damdawi in lampangah an la a ih an zai nghal niin kan hria a chutiang chuan a that chhuah thuai pawh kan beisei a tichuan paruk an thi a an nu kha a him ta a ni ih an ina cheng kha mi zana riak te kha mi pasarih an ni tih kha. Nichin khan paruk kan tia kan sawi sual a ni. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat 20 zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Hei mai bakah hian CB350 RS leh Highness ah kum bithliah awm lovin cheng singkhat discount February ni 24 thleng a awm dawn e. Heng kan bike CB300R, CB300F, CB350, Highness leh RS ho te hi loan in an lak theih vek a, two wheeler industry a hniam ber leh awm chhun leh turin a pum interest hi 6.20% in kan pe chhuak e. Hei kan ti lai hianin vawk in kha a awm a, en ve hrim hrim te ang kan ti a, Pu Valtei pa taima deuh mai a nia, zingah te hian aa a tho hma nasa thin a an ti, zingah hian tho hma nasa thin a, a fa te pawh hi a control tha em em mai a. Ih an tho tlai ngai lo reng reng a ni an ti. An chhungkua hian zing dar rukah te hi chuanin an vei thuau thuau tawh thin a ni an tia. Chuti ang mi chu an ni a, pa taima, pa awm mai mai thei lo. Ih hnathawk mi deuh mai a ni a, hei lai hi a vawk in kha a ni ta a. Tichuan hei helai te hi lei hlir khi lampang atanga lei rawn tawlh thla la cham bang a khatah hian engemaw zat Hei ti hian henglai hian an inchhung chhuat zawl chung vel kha a ni ta a, an in hi eh eng nge ni a chhawng a ni lo a, ban leh a eng nge ni a bang zawng zawng khatiang kha brick rem concrete in a chung erawh chu eh rangva in chung a hmang a daina roof sen mawi takin uluk taka chi ni hei a daina roof te pawh tiang ah hian awm a hei a thawm an thawmhnaw te lo la inbang hnek hnuk a vawiinah hian taite sena section yma te hna tlangin tihian ni lengin an thihsan chhiatna chhungkaw in tawk burh mai si a nghangah khan la lak tlak deuh eng emaw zawng reng rengin an nileng a ni helaiah hian nileng thakin an zawng a an la khawm hnem khawp mai lak khawm pawh an lehkhabu hlui ang ang te tiang hian hei heng te pawh hi la lak bang eng eng emaw kha hmuh tur a la awm a ni a chhung chu thil awm dan a ni a. Helaiah hian an vawk an vawk khatah hian a la awm a ni in en ve hrim hrim te an lainat awm khawp mai a hei tah hian an vawk hi an him chiah chiah tlat mai a ni an vawk hi helaiah hian hei pakhat pahnih pathum pali pali tah hian an awm a tah hian pali an awm a thlang lamah hian. Thlang lamah thlang lam pindanah hian tah hian pali an awm bawk a hei talh rual a neitute tan chuan la vulh leh hret atana duh thusam vek an ni a hei sumdum sumli then te hi chu sumnga tling tep tep te pawh an awm ve a nih hi. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat a helai a chhakah khian an la awm leh ta tih a thlang lamah hian kan hmuh chin hei pariat a ni tawh a tichuan he lamah hian e kha he lamah pawh an la tam mai a tah hian panga an awm a tah hian panga an awm e. 13 zet mai tah hian Ualte hianin vawk a vul a nih hi. Helai phei chuan hei a lian tha pangngai tak tak tah rual pahnih tah hian an awm a, ehh la talh rual lo deuh hlek tlem a la vulh deuh ngai tur awm chi kha tah hian pathum a awm bawk a, chutiang vel chu thil awm dan a nia. An hotute khawtlang hotute hianin engtin nge ni heng hi buaipui an tum ang aw helaiah hianin Pu Piana awm a khawngaihin Pu Piana hi kan zawt ve lawk teng ani hi Pu Lalpianmawia a ni a, Melthum Local Council ah hian Vice Chairman a ni. Hei min chhohpui vang vang a ni a, fel hle mai a, ka lawm tak zet a ni. Hei Pu Pian engtin nge ni i Pu Valte te kalsan tak an vawk vel hi engtin nge ni tiin tum. Aw a hmasa in ih hun a che viau na a Pu Vana te helai kan chhiat tawh na ah hei rem leh rem lo ah thil khawr tak mai ah min han kalpui tang tang hi lawmthu kan sawi hmasa duh a leh hei Pu Valte te hi ih an vawk hi heti zat mai a awm hi tunlai kan boruak kan vawk hri leng vel nen rilru chu ti buai khawp mai a. Tihian tun dinhmunah chuan hei tlangval tlawm ngai ten chaw an han inpek chhuak zak zak a, heti reng hi theih dawn si lo a nakinah ih a khawtlang ang pawh hian a ser ral sak dan emaw a talh rual awm ang hi chu han ser ral sak a, a dang te hi ih han chan sak thei te kan awm leh awm loh te pawh ih a khawtlangah hian kan la tlang zarh deuh te pawh a ngai ang a tun dinhmunah rih chuan ih kan boruak hian a la zir loh em avangin tihian tlawmngaia a chalo pe chhunzawm tur hian an han in ti leh tawp rih phawt mai a ni helam kan ruang zawn vel boruak hi tlemin an dai deuh sela han in ching fel deuh phawt ila ti ni maw khami kara thil dang lo buaipui kha a rem rilru in hre reng mah se a rem chang zan lo deuhin kan hria a hei hi chu theih tawp kan chhuah ang a hma kan lo la ang. Awle awle. Tichuanin thil pakhat hnam dang hnam dang ruang hi kan hmu kim thawkhat tawhin thenkhat hian an ngai deuhin ka hria a, khalai kha eng nge ni hriat dan? Ni e, a tir lamah khan kan han buai nak nak a, a vaia te helaia a dam a rawn chhuak ngei te pawh khan a awm zat kha an inhre tlat lo, an sawi theih an sawi dahin ang lo zel bawk se pakhat pawh khan kan mang ang deuh a. Then phei chuan 12 awm ang deuhin sawi ta rawh, pariat te an ti thung a chuan. Tia khalaiah khan kan buai a mahse ih helaiah a hre chiang tu te an lo awm ve hlauh a, tihian damin keimahni hriatah chuan damin pahnih an chhuak a, a dama te khan pali bak kan thi lo an tia, tunah hian hnam dang ah vai ruang hi pali kan hmu tawh avangin hnam dang bikah chuan kan ngaih a that ta ringawt mai tunah rih chuan hmu zo tawh a kan inngai deuh a ni hmu zo tawh kan inngai anmahni lam atanga kan hriat dan atang khan decision kan siam mai rih a ni awle awle ruahtui a rawn tla a mar chu helai hi a pawimawh chin hi chu sawi zawh ve law law kha kan duh sia helai han thlen chho takah chuan hei helaiah hian pipe hi a bung tawp mai a ni pipe lian pui mai hi hei hi Khilai tlangah khian tanki lian pui mai a awm a, PHE ina an siam a ni. Chu chu tuikhuah tlang atangin pipe lian pui hetah hian rawn phumin khulai kawngpui sirah rawn kal zelin kawr dungah hian ti hian an rawn phum chho a, khi tilai tui zemah khian tuikhuah tlang atangin tui an rawn dah ta thin a ni. Chu chu tilai mel thum hlim en vel ina an rin ber kha a ni ta Saikhama kawn thlengin chumi mel thum leh Saikhama kawn tui han supply leh chhawnna a ni ta he pipe hi bung ta hmawk mai a ni then a bung ta hmawk mai a ti hian hei hi thil awm dan a ni ta a tinge ni kan siam that leh tak ang hemi a bung leh lam pawh hi hmuh tur awm lo khutah hla hla te khuaah a len thla ni ngei tur a ni chung chu thil awm dan a ni a helaiah hian kawng hi ti hian a phei tlang zel a sawtah khatiang kha helai kawng pawimawh tak a ni a tun hma chuan heng lai te hi ramhnuai vek kha a ni mai a amah chu mihring kan pung zel a ti hian chen nan kan hmang zel a chenna in a ding chho zel a chung chu thil awm dan a ni. Pu Lalrinmawia a ni a, Hlimen Branch yma President a ni a, tichuan Tawngtea a ni hi Finance Secretary a ni thung a, hei. Van neih thlak takin i ti tawh mai ang aw. Van duai viau na a ruang bo zawng zawng an hmu kim thei ta tlat mai a ni. Nichin lawkah khan ruang an hmu chhuak leh a, hlat tak atangin an zuk la a, rim pawh chhe tawh hle. Tunah sawn saw lamah sawn in nge ni police ten an tih tur ang ang te pawh an ti a, chutiang chuan helaiah hian an lo la nghak mek a ni a. Ruang zawn hna erawh chu tunah hian a hlim en bik chuan an chawlhsan thei dawn ta a, kan lawmpui hle mai. Vawiin hi chhiat tawh atanga a ni thumna chauh a la ni a, Mizo danin ni sarih inzawn tur kha a ni si a, hma bak a la ko khawp mai a, inhmukim vat lo i lang chuan kha hma a ni tam zawk kha kan hma bak a la ni tihna a nih chu maw. Engpawh ni sela, hei ruang hi hmukim tawh mah ula hma bak khi in la nei tho mai awm mang e aw ka tia heng thil seng hawi ngai te la tam em? Hei min han hrilh chiang lawk ta che khawngaih. Nia, tunah hian a ruang hi kan han helai bikah chuan kan han hmu kim a ni mai a, chumi piah lamah chuan nia in hre lo maithei a ramriah keimahni veng ruang pakhat hi kan la hmu lo a. Hemi bikah erawh chuan tunah hian kan hmu kim ta a, chumi piah lamah chuan hei kan hmunga a piah lamah te sawn inhnawl te tin in ban khai ve vu tih ang reng te leh luah ngam loh hi 24 chuang mah kan nei a. Heng ho hi naktuk atang chuan eh a thawm hna leh hemi a seng hawi hna hi kan bei leh tan ang eng chen nge kan beih dawn kan hre lo a committee na kan han sawi fiam tunah chuanin thla thar ni 15 te chu kan kai mai awm ang aw tih ngaihdan te pawh kan han nei a amaherawh chu le chumi ni rual chuanin mi kan indaih lo a kan heti chin hi tawk rawh se kan tih ni chuan thu hran lo ni ta se chu chu kan dinhmun tlangpui chu a ni a helai thiah leh a seng hawi leh a indah that a kha hma bak kan la nga a ni. Awle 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 i Delhi lam atangin kan Dai community ho ina an pawisa rawn thawh i ti mai ang. Chu chu ka kutah hian cheng sanga an rawn dah a, sawlaiah cheng 2500 ka hlan a, tichuan in kutah hian 2500 hi kan hlan ve leh dawn a ni. Chu hma bak in la ngah a, hei lawm takin kan hlan cheu a, tul ang ang a hman turin aw, awle a lawmawm e. Hetiang ah hian Mizo nih hi nuam thin a tikhan kan han ti ho va, kan han tang ho va, kan han insawr khawm liam liam thin a, a lawmawm a ni. Nichinah a sawi tawh a. Singapore atang pawh min rawn bia a, Zodini te an fel thin a, ni hi khilaiah hnathawkin an awm a, Mizo nula fel tak tak te chung ho chuanin pawisa kan rawn thawh khawm ve dawn e, a tul angin nangin a sem hna i lo thawk leh dawn nia min rawn ti a, a thlamuan thlak thin khawp mai a, chung te pawh chu nakinah a tul angin kan la intlawh leng a, a tul nih chu kan la inhlan leh turah te pawh ngai tai la tiraw? Awle awle. Tichuan anni hianin he tuna ruang an zawn hun chhungah hianin lawm thusawina tur te pawh kha an nei ve teuhin kan ring a, a tawp kan hnaih dawn tawng Print Mawi khawngaihin min han sawi chhuah sak la tawi fel deuhin. Kan chhiat tawh chungchangah hian lawm thusawina tur hi kan ngah khawp mai a, a hmasa berin Pathian chungah lawmthu kan sawi a, hemi kan ehh ruang zawn lai hianin eng emaw harsatna lutuk leh a min anga mi han tih huk ang chi te awm lo a min venna lawmthu kan sawi a, chuan kan. Uaime branch hrang hrang te hnatlang neiin khaw thenawm te nen tunah hianin vawini thlengin min la rawn tawiawm a Uaime branch hrang hrang te chungah lawmthu kan sawi a tin kan sawrkar hotute lam home minister te kan CM te leh kan mla te helaiah engtik lai pawn min rawn uapin min rawn vil a an chungah lawmthu kan sawi leh a tin. Kan police lam te leh kan Assam Rifle lam te ho in helaiah min thut chilh reng a ei leh in te nen lam helaiah min rawn siam sak a an chungah kan lawm em em bawk a tin khawtlang nu leh pa te a theihna apiangah zan lam te eh pawh sawi lovin helaiah engkim mahni veng ni leh sa te. Buaipui an awmna lawm thu kan sawi a, kul ta engkim a tul ang apiang thawh khawmin tiang hianin hma kan la a, chu chu Venia hianin a kan sawi seng lo ang a, Venia hian a bik takin ih Helaia min rawn kawmtute leh hetiang lawmthu sawina hun min rawn hawnsaktu Pu Vana te chungah hianin kan lawm em em a ni. Kan sawi hmaih te chungah pawh lawmthu kan sawi ni rawh se. Vai chungah kan lawm e. Awle, awle. Helai hian hei chhiat tawhna avangin kan va thleng phei ve leh thin a. Tichuan nimin lamah kawngpui chhia avang harsatna thleng te kan han cover a, an ni hi kan han kalsan lawp lawp a. Mar chu development thar an nei em? Enge vawiin an dinhmun tih te hre turin tiang khan report vawiinah siamin helaiah hian hun kan han hmang a nia. Tul angin kan ti chho zel turah ngai ila tha nge khati chin kha kan report rawn tih chhuah thei chu ni leh phawt mai teh se. Thlado Green Tech chuan in tinin power kan hnianghnar theih nan rooftop solar scheme chu ngawrh takin an thawk tan ta. Rooftop solar rawn apply ve rawh le. Infinity Design and Construction hi i mamawh hunah i lo hmang tangkai ve dawn nia. Honda Big Wing lirthei zawng zawngah cheng singkhat sanghnih zariat discount a awm a, he discount hi kum 18 atanga kum 25 inkar ten an claim thei a ni. Yamaha Re ZR 125 Hybrid.